tuk chuak nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathianni pualin Inngaihtlawmna ti thupuya kan hmangdon anga Pathian thu kan ngaithlak tura hi kan chang in nga na hi tlemin asei dewa ka han chiaranga uluk takin kan lo ngai thla anga takin private devotion a kan lo mangle theu don nia chanchin thalu ka jek bung som le pali chang sari atanga chang som le pakhat in kar thu hi ilo ngai thla ang u tin an mi som ten thut pha thaber an thlan thin zia a mu a an hne na te khin thu soita a loi cho ei turin tuin emo asom huna che u chuan thut pha thabera thu su ang che u chuti lo chuan I aya mi thazok alo som lawanga ti chuan asom tu che chuan hemi thut na tur hi kian ro aron tiang chia tin nangjak takin thut pha thalo bera ithule si turani an som huna che chuan thut pha thalo bera wathu zokang che ti chuan asom tu che halokal huna I hnena thiana thut pha thadewa thuro atiang che chuti chuan I chokil puite mit muwa chuan choi moin I omang Inngaihtlawma piang an tlawmanga Inngaihtlawm chu choi moin an omang an hnena ati a ti thu kan mu ani lalpana thu malsom ro se amen tlem lai deuh khan tournament lain in khel ke en ve ka ti a ka kal tlai dewa wangin thutna tha ka chang to lova thutna thavak lowe ro chu a om nual mai a rok thlo mai ani ko rana te NGO wa te political party ya te po ani ang har satna a omin pon la matang ni lo chung la matang har satna lo in mun to re re chuanin mak ang reng deuh chu a chan bulpui ber ni fo thin chu thutna tha ni na poimo in chu na bo rok awang anitlang pui thin ani thutna thalo bera thutum te jinga hianin boina om khat viau mai chu wangin ril ru hadam takle ngai ngam takle thlamuang taka hring nun mangtur hian anung lamemo thutna thalo ber thangam mi ni hi apoimo viau win ka hria a mi chapo le tlinga in ngai tla ka in ngai lal le ro pui tum te hianin an in nek vel na le an in chu na borok vela hian khovel hi hriom takin an siama chu wangin pathian ruat ni lo tam tak ti sa in an tal fo thin ani vena hian lali so loi cho kil tura asom te hena ring tu te nun dan tur dik tak ako mu hi kantan zirlai poimo takanin ka hria a kan chiar to nain hetiang hianin ka han thual le kher te ang heti hian lali so na soyani kha ring tu te nun dan tur chu hetiang hian asoyani loi cho kil tura som na changa in lokalin thutna nuam berle thaber ber chu lo ula in ailal zok le mitha zok te po alo somin an rong kal thut theya hemi thutna tur hi lo kian ro tia kan thut to na atanga kai tho kan ni lo na turin le zak taka kan om lo na turin thut pha thalo zoka kan thungam turani ti kha lali so soeni a chutianga thut pha thalo zoka kan lo thuma sangamani chuanin loi cho ei turamian lo pun khom lain thiana thut pha thabera hianin ron thuro khai atiang chenga ti chuan I chakil pui te mit muwa chuanin choi moin ni omdon ani atiani ti chuan heti hianin lali son athu sei khatlanga kom ta a Inngaihtlawma piang an tlawmanga Inngaihtlawma piang choi moin an omang ti in asoyani aropui hle mai te ro u Inngaihtlawmna hearing tu nun quality thatak mai ani a ti sa taka sual chu the po ni lawa tharau thiang lim zara chau he hi kan nei theiani pathian mi dial mu dia khanin pathian hian lal thut thleng pani aneya pakhat chu wana khian ani a
pakhat zok chu mi Inngaihtlawm te thinlunga ani ati avan moi em tiro u lalpan lal thutthleng pahnih ania pakhat chu vana ania pakhat zok chu heleya mitam takin an hmuh thlin lo an thei ang to ka pathian du ve ngoya tharau thianghlim chen chila tharawin a tlawmna nun a pek te a lalpan lal thutthleng pakhat zok a hung thin ani avan moi em aro pui ani Inngaihtlawm hi ti sa takin kan tum chiam turani lova kan thinlunga tharau thianghlim chet vel na le zalen na hmun kan siama lalpa le adu zong ngai poimo na kan nei len phot chuan tharawin kan character hi aron thunun ngal mai dona tlawm takin pon lam nun hi min pho chuak mai don alo ni a chuwang chuan ti sa taka tlawm tum le acting kan ti lem chan na hi chu minol puiten kan thre thiam thin chuwang chuan ring tu nun quality tak tak zok chu tharau thianghlimina kan nun aron thunun nakal tlang khana ni tlata wangin mi hring chet na nilovin tharau chet na hmun zok kan nun a hian kan ken atulta ani chu nun chu tukina hian lalpa hne na idir te ang u Inngaihtlawm na le lalpa tri man chu sum te choi moi na te thil tha tam tak ani chu khawela hian a sual chole a le chu tur om lova lalpa tan kanin pek na le kan nun na tharau thianghlim ta na hmun kan ken na atanga chu lo piang turani wangin mi hring thil ti ni lovin pathian thil ti ani ti hi tlawm na nun chungchanga tukina hian kan zir chu apoimo in ka ria a chuwang chuan tukina hian lalpa kanuna lo cheng la tharau thianghlim kanun zong hi nangin min chui chuak la idu anga nung tur le itan chawa nung turin he ka taksa le ka thinlung ka rilru ka tharau zong hi inne na tharin karon in hla ne ti a pathian tan kanin pumpek apoimo in ka ria pathian in lal thuthleng pahnih ani pakhat wana pakhat chu Inngaihtlawm te thinlunga wena hian pathian lal thuthleng hun na hmun kan ni theinan lalpa hne na idil veng u lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tryang u lalpa kan pathian chung nungber min mangai tu tukin Pathianni lo thlenga hian iko ranten he ni hi nangma puala kan sir ranga kan na tho te chol sanin wena hian ilam kan lo hoi ani lalpa wena hian tlawm na nun nei kan du a Inngaihtlawm te hne na in puang chuak thin wena hian kan nuna in puan chuak the na turin kan nun hi in puan chuak na tla ka nangin tharawa min buat sai kan du ti sa kanin buat sai thiam lo wena hian nangin I tharau thianghlimin min buat sai la ilal na rawirel na le ilal thuthleng hun na nun chutiang thinlung kan nei the nan chuan kan za hian min tran puyang che lali so Krista mingin kan dile amen